M story channel ka lo lom le chewa min la subscribe lo ti khan khong aya min lo subscribe le turin karon som le chewani e bible chang toite karon chia leng e thu chik taka don mi chuan thil tha adonga nga lal paringa piang chu an ni hlo ang Chhingkhual di Ziaktu Zonunsangi pathian ni tu kani a nimin lama ka motor chuan na lam ka chau viau karin lain tukin chu ka tho jang khop mai nizan lama chu me vel ka siam sa wangin chu chum chi angai to thunga chu chum ka siam lai mek chuan ka pati nu pa pu an lo tho chak ve mek boka jesona po do kan kilin a thingpui le a changa e ve meka chokalama an ron lu rwal chuan an thingpui in tur do kana ka lo da saka kapa chuan ron ban ngal mai in imutuyem tin jesona chu abia a chuti lai chuan kanu shonin maya phi ve meka choka han min sela chung in khom kan nei lok don ya kapa chuan atile a thalom kapa bula thutlak pa chuan kanu shon chuan ati a enge moti an soya ka chum vel pa chuan asira dingin kalongai thlave renga leipuya kar thara tanga kalle ngai to thute kanu shon chuan a soilang pa boka muansanga ngai vena ngai renga wanga akal man lo tur thu hli ra soya ni ber leipuya chuan rin sangi jok hi kal sela ni mai thlo fai nga ya to lo boka thlai chi vel juk tu bel kha ni mai ha thlak waka ri lo ati chuan min mu lo kara chuan kalo ner sak ka ngai dan sha tum chuan min ron ena ka shelawa ma se boitia hi tunge lo omanga ka ti chuan keipon ka thei thawa ipa pon ti tur nei chuang lo kanom thei ve ve alo ti nga zung zung kan borak ton chawin azir si lawa mam boi itlom ngai lok ria ngai ni boitia chu ngai to amani to lo boka ka mu phak ringa don thawa ka pai na ti chuan min ngen ngola ni sok ma nia tu tur nangi don thawa naktuk lama chuan ka kal don nia thadeu chuan ka ti a chung in khom mang tur chuan ka pa adinga bible chang toite chu chiarin thupoi mo ati aril ruina veite chu asoi luama chung kwa hi a hlim reng theilawa hlim na ringot kan zon chuan pathian au na chang kan she don lo ke che theilo khovela eng thil ma lawa ma se chatuan lungpui krista kan von tlata kan en tlat chuan lungai na shiom na te chuan min ne don lo ani beidon na ruama po be seina eng kan nei tang chuan kolaron eng nge yang christian chung kwa lalpa che na tlaka kan thin lung te kan ti tlom ve ngai ni ati a asoi dap playa kapa mel chu mu a hadam thlak lia lia kanu boral nuwa a mela thlamuan na anei ka mu le masak berani kanu shon la chu kun ngalin amit tue lo shu ve fap fapa nu le pa te hian kan fa te mangai dan chin to kan thia mangai hle mai kan thil ton chho me ken zirtir na thatak kan chung kwa min pesela ka do ni tia asoi zoral chuan kan dinga lal biak na te soin hun kan ti to pa tuk thon siam hal tur chuan ka phei zui ve mai boka ka siam mol lai chuan ka pa thu soi te chu karil ruwa renga tu nuwa pathian thlamwan na achang thar chu kalom pui hle mai kan hun liam to a sha reng tlak lo thil kan lo ti po ani mai thei bultan that luka hlu lo flashback hun liam to kha kan thlir non le lok don o zir top nia rin sangi te an khwa an honi kha o alex lian sang puya pov zanin hian engkim kapa te pani na an lo ro man te chu ti top vek katuma kamangai te pani ne na ka soyang ngei pon chin fel ngei chu katum viau bok phone ka shil lok to wangin muan omile abial pa chuan hotel platinum ma min lo nga ka achunga ka lu chuan min lo nga na lampanin ka pheya kawa mu chuan thlang varanda chuan dokan kilin an pani chuan an lo thu wang to min lo nga na rei to em ti pa chuan thut na lo oma chuan ka thu thlanga zata kan thlen na la rei bik lo muan Mizo kin lo ti chuan ka bungo engtia malak zel ngei tuma a thian pai na lo ti ve le chuan wages kan lampa na local mek chu ka mel sewa kan soidon ya intur lam ma sapotang tia ka chan lai chuan wages chu kan zona chuan na lo ding fel der to kan ma menu a chobral chuan kapu indu te han thlang ula hoi hom deuh chuan ron tia lo ngak lok tin muan lama chuan menu chu ka pe pheya nangma zo khan ati man trok tia boiso indu ang kha kalo du ve zo kang kalo ti khala abulami chuan min lo en ton zak kan du ang chu i du ve tak takang mo ngun thluk dewa min en chung chuan ati ha a no pan lai tanga tun thlenga ka khir zia she chiang tu ani a ulsam taka ka chang mai chu ma ka ti a me la chiang hle tun ma i sha thin kha ka ni to hleinem ka lo ti le chuan min nui pat pa ta
kalau mil tur khai thung nui zat na chan tura om po ka she ve lo abulami chuan atong le main alo ngok zewa kamit minga chuan kanuya za ve lo ti hria nyang chu anui mel chu atop riai ria ma se ngoi mai la tum lo thu tak deuh zawk chuan nang hi iwa in thlak danglam chak ve a thili a thiampa chuan zona nga ti deuh aniang ka chan main a thiampa chu ading ta hluaya akuta le khathe ma keng tel bok khale ati rwal chuan waitress chuan alo ban thuaya i thlang thiam le mai cold drink sa chuan kan nei sia le tui ber pol ani sin alo ti ngal war muan omi chuan engei khana ti pa chuan waitress kuta le kha chu rem le rem loin awa bi tok toka i hok dak e mai pakhatin alo ti hluk ani soi ve mai la tin anek pa deuh sal sala boi Italian chino to ati sep awa dang dai ve zun dang min phurtir lo ngei ka be sei tiletin amit mi nga chon a thalel viau ti po lang chiang khop mai kan ron pe vat don ya waitress in ati le chuan kalo bu zewa kama mi te pani chu in kwa deuh chialin an thu a kaum ve ti po an she chang to lo kamitan ti kham viau mai anin dua anin thalela ni pon tun hilan chhuatir na hun po ni lo anin om riau mai ka o ka thian zui khara min ron ben khon ve ve a an om dan ero anin siam rem chuang lo muan om zanina i champa nin hian kan ina min zui ho nga yang tlang deuh chuan ka ti nga la chu chu that ka ring ba ka kan nu le pa te thu tiama wanga engkim kal tlang pui chu a that ber ka ring chia lo alo ti chuan a mela po a thu tak ve khop mai kalau bu zewa nang pun mangai ne ya i mangai kyanga dam chung hun man ral chu i du ngei ka ring chu tiang chia chuan kei pon mangai ka ne ya an kyanga oma ka chung kwa dam chunga ven him ka du pa te wanga te te tanga in sia le in kom thin ni mai la tun thleng hian ka u naw nu ang bakin ke in ngai lo che nang pon u naw pa ang bakin min en lo ti ka sia chutia ka soilai mek chuan kan in tur cha po lo thlenga azia ka lo ti sep kan lo me tin kan lam hoi chuan chi bai min buka du belin nei chuan do kana bol te hi in lo met zeu don ya ti sangin in chung lama chuan alu zuya waitress a kal fel nu chuan kan thu soi nga ya bok chuan kan let le a muan omi zok chuan bula ron tran ta thunga uluk dewin kalo ngai thak saka ato pa thu sei chuan min thong ve le ma se an pani chuan kalom pui viau bok thlaeng zat nge ni to tia ka zo chuan akun deuh ngala aril ruwa ha mel le bok min chang to don lo emo ka ti nuwa a thiam pa zokin thlani na mang ve mek aron ti ta khau inin nei wat angai ni chu khati le chuan an pani chuan an ril ru bai mel to khop mai boina in ne mi kati ta tol muan omi zok chu abuta ngata han soi ula ka champui theina chewani chuan ka chanpu yang cheu kati ta ka chuan muan omi chu aron in siam tha sat sata a mela chuan min be sei na ka hotel bok usang pui in nei chu kan duwa ka pa zok hian a pom lawa mani mil pui lo chu ti na tang tlata tuna la naw ka keng to bok si kanaw ken hi a hriat chuan min tui thlar du ma yang se na hi in pha niama mak pa chung khunga om mai turin ka shila adu si lawa chutia ati chuan ka chung te pon an pom mai ka ring ati chuan a thiam pa chu alo chek tlaka min zui mai ro ka ti pon a hlau thong tlata ka chom zo lo a ring nge moni in pha niama mak pa chung khunga om ka du teu lo alo ti ve khar khar in nel bai lo tur chuan ka lo khap wata in nei in du ve ve a pakhatin a ring tok lo chia nang in tlomi du lo thunga muan om mi pa chu mei che thu nuaya tu lut tur an ni lo ania in ngai to chiang la a mangai lo wang che angai lo bok la zanina hian in pani in kara thil thleng zong zong hi kan soyanga chuta an la pom lo ania i mangai tak zetani chuan i zui mai chu a tha ka ti khwa areyanga fa in neyanga chuti huna chuan i pari ru po atua wangin dam huna la nei nge nge yang mangai na vekin engkima siam tha ring tat ula be sei ula ngak ula be dong mi aswang cheu kati molmol an pani chuan an ngai to azui ro rawa ka thuron chu than ti ve viau chuan ka sia she om dewa min da vei chuan o usang pui in bula karon om ve de yang muan omin abula mi mel ram ram chuan ati a ka lo noi pui suk lal angin ke en kolang che pakhat la chuan lo ti khuma chuti la chuan ka ki kor iptia ka phone a chu aron hor dar dara kalak chwarwa la ka en chuan fa dara ni ka chan wal chuan i lo ho don to em
choi pui kan nei don kan ti kha kan ngak thap chen ya chuan muan omi kha ibula omem ati ngala ome kan lo thleng har lawang ti chuan ka chang le ta a tha chu ron phim phur ula tin kan in biak na chu kan met to pa kan chung ten in lama min lo ngak to ni chu trin zai kan rel to mai do na mi tia ka zo chuan muan omi chuan ni e engkim chu ma chon in huam phot mai tiang alo ti ve ma ya in lampan chuan kan in khal chuak zui ngala in kan thlen chuan ka pazira motor lo in hung chu ka hmu a ke ni ti lo chu an lo om kim vek to ni mel bai kan hun fel nu chuan kalam panin muan omi te pani chu an lo phei me ka an mela chuan in rin tok na ka hmu tel ve ve a chu chuan zanina kan thil ti tuma in rin tok na min pena sa hle bok kabula an lo thlen chuan usang pui ke chu engma hlo ka nei to lo kanau pai wang po niang kalkunga ka ngei to char chara pa tel lawa en kol ka du reng reng lo engpo ka chunga ka pa in ti tum ma se ka fa lo piang tur tan le ka mangai tan hian ka ding ka don tin abula mi chu lai zet chuan amel sewa chang lem lo chuan kan ma men son lian ve tok tak kan in ni bok chu ka mel ngara inin peitiro ti sup chuan ka pen pui ngal pok poka kan nung lama chuan min lo zui zel bok in chung kan lu chuan thut pin dan lama ka pa te hau ti ti thom chu ka sia a chumi lama min zui zel tur chuan kan nunga mi te chu ka ti a thu oi tak chuan min lo zui ve zela mama i chawem kanuin ka mela murwal chuan alo ti ngal war chawlowe enge mo shil cheu kan du a ka ti le ta kan itia tunge angai na shat lo mel zet chuan a thut na tangin kanu chuan kanung lam chu alo thlek kwal thuak thuaka chutia kanuin engma mulo ang maya min zo le chuan kanung lam chu ka le hoya kanunga mi te chu ka thlen rwalin an lo thleng ve lo ti ka hre chia khonge muan omi ka pa zo ki na lo ti lia lok ka va en lok ange tia in her mai ka tum chu lal muan om khata khan ding ro ka pa zira chuan ron ti ta that ka le hoi chuan muan omi ti pani chu anin kil toi dun mel khop mai in kai chel chuan an kun deuh ngal in sum deuh te ma mi pa kan ina ni lo hi muan omi nu chuan khap dai tum chuan lo ti ngal vata angeng la ya an chun fu ta che kan yang chu nurwa ti pona khap dai zau me ulo a fanu te din na lampan chuan a pen phei mok moka alo thlen phei rwal chuan a ri ngal deuh chur kanu te pani po chu an lo rak thata khoile mai atum chuan ka lo dang ngal vat min tharo hi pa hi kop to lo turin ka tia ka thu soi enga ma ngai lo a se na jok po hi kan zil ngal lo longe ka chel na tanga tal chwa tum chuan ati mar mara puzir in beng dai photte ku tho in boina an ching fel ngai lo thade win soi tan kan du mai nia ka ti chuan a tho deuh soi kan pathum hian kan in thural ti mi asu ati chuan ke po chu min mel rum na sangang mai enge thil omzia muan ominen in lo ho tlang do ne moti la ya pon lam mi te in lo shwai khapa chuan a lo ti ve le a kanu in ni e mama enge thil omzia hi ka hre thiam lo ania he ta hian ron thu phei te u puzir nang po in beng dai de ula thil omzia shema sa photang u oki jang khai tak chuan ati a kanu soina lampan tur chuan kan hnunga mi te chu ka hui zewa thut mun kan rem vel nu chuan kan thu le hla hre turin min ngai chang ta thapa a re ta thua pa boruak po atang ru khop mai bul han tran mai dan tur la chu awang viawa ma se zanin hian chin fel ngei ka du'a pe hel lo tlang taka soi mai chu a tha in ka sia muan ominen hian kanin nei don lo soi chhun zom le mai ka tum lai chuan engwangin mo ka pa chon a lo ti ngat puzir engkim hi hretlang lo lo ula ka du'a an lam hoi chon ka ti ma sali a soiro ati chuan ka hun ma sala ma ti swal pala wangin mei che pakhat laka fa pa ka neya mani luka ka hre ve ta chau nge nge mi pa nga in ya nang ni pon ngai to azui ve ula pa tel lo wa fa te da chu in du be ka ring lo nu shon shon tir ngat phei chu ba ka fa panu hi khami zana tang khan ka du'a ka du na chu ama ka mule ma sak ber ni tang khan mangai na in thlang nga la chu ka du na le mangai na in pol chuan ka kal san thei lo zia min sha tira engti kong zong pon nei ka tuma ka pa ne na in thu lo thlun po ka za sak viau cheu ma se ka chung kwa kal sana chung ko dang siam tur chuan ka thei lo min she thiam ru ka soi zo rwal chuan alex lian sang pui muan ominen in nei lo ma ula i nei thei ngai chuang lawang vin fashion chuan ka pa chuan atia kanu chu lo in rolin
nanga po chu in beng dai te aza thlak thin e mai mangai te nei tir tlu ka hlu om lo in thu thlun wang mai maya ka tupa pa nei lo om tir ka du lo chek tak tlak pa chuan ati mar mara nang po hi ifa palama I tang zia engma poi soi pui theilo ati zui bulbula muan omi tilam en chuan kamit kau ka san zewa soi ve tura ka ti na ni ka en reng la chuan tho kala zui deuh hala a thiam pa chuan akut pha ding lam chung het takin alo hum sak pha naw ka pai mek anu lam hoya ti chuan apa chu alo meng rum khop mai kan pathum ti lo mi dang zong chu athu soina thong hlian yang an meng boy ngal ti ti iwa han zak lo em vele in nei ma naw pai turin kan zir tir chemi apa chu a thin rim khop mai a thiam pa kor oma tham tho mai atum chu anin kara muan omi ading tawata afanu ben le mai atum chu akuta kalo dan sak wata boina siam khera tu lo thil thleng tur chu a thleng vek to boina in a chin fel theilo ka ti zuya in sut fai fai chung chuan kanin nei rem ti lawani chuan ka zui thawang a ti chuak tia ka muan ominu chuan a pasal chu pathun nokin sangpuya soi kha adik chia thil thleng tur chu a thleng vek to kut tho manga chin fel kan tum chuan hei aya poi jok boina a thlen thei in ngai to chiang ve te atira tang rengin engkim ka muthiam veka ka shil chia in thu thun ingai poi mo luata I kal tlang puya sum le pai hausak na hian chhungkwa hlimna thlen lo I chhungkwa a chhunga cheng ti hlimna ba ka thale lu khovela om lo puitling ve ve an ni to an du thlan na za sakhi keini an nu le pa ti ti dan tur ani mangai mia lo nei tir te chu atopa an pani in kara nan na ba ka thlen don lo ani lom ni sang puya nu tin kanu lam chua ena adik chia mai apa ril rulian bok ka fa pa ril rulian bok a ha thlak e mai hei ha ati chua khap ho photang in lama kan ching felang ma se nang kha muan omi thian pa chu ako ka fanu nei du ni chuan na tha taki nei nga yang chuan thu thun na po tu na hian ka ti chate puzira chuan ti fakin lung oi lo deuh chuan a chuak zui nga la anu puina hnung lama chuan a zui ngal zat zanin chu heta riak ve mai ta cheu an pahnia ka zo chuan ka ngai to om lo ke chu kapa chu khatiang mi zia khan ya thatak chuan ati ve maya kan ina riak mai ro se nula tlangwal ang kan ni to chuang lowa a thiam pa chuan a lo ti ve li a nia tuna ina a ho chuan apa thin rimin kuta thlak le mayang naw pai lai ani sia angai to om kati chu alo pom khop mai kan chok ve ngal mayang ati chuan pon thleng chuan ka watha in chunga kalu le chuan kapa po chu alo om to lawa pindan lama a chho to ni mel mama kabula hen lo thu te kanui na lo ti chuan abula chuan ka thu thlangal zata katupa chu tungia ming tia min zo chuan kanu mit menga chuan phurna ka mutel jason mal som lua kumeng zat nge ni tungia nu ming kum nga na mang me ka anu chulal rin sangi ka pian cham lom zan khan ka soi to emo katia kati chuan nia I pian cham lom zan khan boina dang neu neuin min chi ma wangin khalam reng kha kalo ben khon lawa a mingi soi jason ati chia kha ka shebel lura ni mai anu po kha aming kha soi tho mala ka she chiang man lo lutuka ipa thin rim lo in shau save chen nen min ti chi ai zo vika ka ham hei lutuk khani khwa po she loin ka om zui ta dei khania ka har le chuan dam doi na in lu thu kha ka sia ka tu pakyanga oma anu kha ka ngai sak na ron lan tir kha ka tuma khami tum khan ipa ina rem ti tlat lo lo mole ti chuan a in soi fia pa mol mola nia khami tum khan je shona nu kha min holutuka rei fe chu biak po min bedu lawa ma se I thu min shil kha ka she renga chu chuan min ti chaka tun thleng hian ka chung kwa ka ven him thei pha ni hi kanu kalome ti sepin ka kwa ngal vong vonga ipa lung oi lo na hi chuan reya dei don lo ti she rengla keipon ka lo soi puyanga tuna ri chuan ala hlim chon ri ema wangin ngak ri tur chen ka du ati lai mek chuan ka lo pot chata kum tam tak min ngak to a in nga ri tir hi tha ka ti lo ka fa pa po ka khongai ka ti chuan min nui sen sen ka fa pa dua swal thei lo le ka nei chun hi I lo puitling ve ta hle mai tin ka dara chuan a beng pha thak taka kumin nge ya hian inin neyang ati le a kanu mela chuan ati mai mai lo ti ka sia chu chuan be se na sang tak min nei tirin ka chung ri la phur na na sa tak min siam bok ma se thil pakhat min ti saka ngai ve thungang
thi le chuan soila kalau ti vat voi khatal chu kan ina annu fa in chu ei turin ron hruai ho viang che be sei nei zet chuan a ti a thian tlanga an om dai a ma se ti dan kalau ngai to don ya kanu berini ti tlat te chuan sang khai tak chuan ka ti a ka shereng don ania i ti hlotlin lo chuan shemna i to kang tia min fiam zui kher chu kanui pui ta hak hak end of flashback tikhan flashback kha atop o Alex lian sang puya POV tho pathian ni zana ni a naktuk lama thian tlang lama chhotur ka ni wangin ka bung ro ken tur te chu kanuin min siam fel puya ka chho ma sak ber tum ang che in ka ken tura siam fel chu atam le ngang mai ni dang ai mai in atam da izok bok airbag pathum le suitcase pani ka keng dona ni email tum dang ang lo takin thin rim na ka nei to lo achan po ka bung ro ken tur zinga atam zok hi ka fa pathil lom zong tur le ei tur thom no ti ang reng velania rin sangi thom no tur vel potel chuti rwal chuan ka thiam pa zora man silai min ron cha ero kalam man tangang lo ani ka man tak lo thu phone atanga ka shil chuan a thin rim don ti ka hre sa a in ho boy vak a chuan thlen chho huna shil mai chu thaberin ka sia a lo lom lo mel tur ero ka mit thla a ka nui te lam ma chu ati zalok viau mai thil thlen nu chuan ka pa potlem chuan ari ruput mangte a zia ta dewa akha tok chuan min be ve renga alan dana lung oi lo na lan tir tum viau ma se a thup thei tak tak bik lo kan na thokte tanga ka sha danin arokin atupa chanchin a lo chui tir ve ni ngei turani poiti na vak em ka nation lawa chutia aru ka alo ngai sak chu kalom viau mai ma se a che dan chuan nuya ti zalam ma ve deu chu ni mama hei thei ho hi keng te lang che kanung lama tanga alo ti chuan le hoi mewin ka ena akuta a khai lai chu kha bedom mewa kwang kwa than pa chuan ka thlek kwala kha te chu kalkonga te po ka lei chho thei renga ka ti chuan ka keng pe lo ti reng reng su ti min lo khap vat tu tan zo zai ngei ti ka ti le na chu ngai sak loin a pek thamol mola ka ei siang teu lo a toi che man ve kang frisa ta that pon om zia nei vak lawang khilama chuan karen mu malina om ngai lo ania ka ti le ta ka chuan i ei tura ni hleinem ka tu pa ei tura ni hi nang te chuan aken chho chei tu mang tia min chan chuan apumina zodona mi ka be ka i khung teu boka ei luat twar lawa dam lo tir te hi itum rew rewange ka lo ti leta voi khata a ei vek don ti na ni hleinem engi mo chen chung chu atla dona chuan lo nai te ti pa chuan min hui sewa enge ni leta ka nu thin hi a ti pa chuan ka kon naya ka beng bula chuan thei zong zong hi ipa nen kan vale ania aman pek ka tum kha kan tum sak ve nge tia amak lutuk atupa hi ngai ven lawangin omma se arukin ngai ven chuan ka sia tin min shil ru ser sera awa thave ka ti chuan lo en reng ro nakin luka chuan ama berber hian mo ala pan dok do kang chu ati zui le kher chu kanui suk ka pa mi zia chu kanu hian alo hre chiang berani hi aru ka atupa chui tir po shengat sela chuan a chwa chal du dona chuwang chuan ka pa thil ti hi shil lawa en liam mai chu a thata ber adu tak chu chui chuak mol te se zi ngai chuak ma don sia mu mala i chwa huna kan la tholo takin free chai thei tu in tur ka lo da don ania ka pindan kong khara thlen chuan ron le hoin i thlen vele min ron biala ka tupa ka thil thon hi ipe khuna min lo video call bokang che ti zui na kala kailo na pen thla tho mina zui zat bok Chhingkhual run lampanang o nizan lama ka mutma wangin ka har chuan jing lam dar thuma lo riwa to a ka khum chu tho sanin bolin lama chuan intify turin ka lut ngala ka intify zo chuan ka in hazui ngal mol mola ka munna khum te ka siam that le zet nu chuan in noi lama ka chuk thlave ta chawa kan kong ka pui bula ka bung ro ken tur lo in tiang ur lam chu ka va ena kanui deu suk chawkala malut phain kanu thei tui siam cha chu ka in le a chuti lai chuan ham bai ba ya kanu kanin chung kailo na tanga lo pen thla chet chet chu ka han mu a ka omna lo thlen chuan i hel hol lu tu ka ni kha mu le ro phak deu chwal chuan ati a mu mang nen ka lo thau ti mi asu ka lo ti war mu mang te chu ka del bo vek a lo ti sam e ta thei tui kha in mo boya ti le in atui lu tu ka ti sep motora bung ro ka va hlang lut lo ka nge ka ti le chuan ole thingpui te kan in zawanga ke pokaron chhuakang ati ve maya
motor ka ti nun hlat pa chuan anung lambo ma chuan ka bung raken tur chu ka da lut pa ka da fel orang tia chuan kanu chu kalampanin alo phei ve me ka boya ka shil che ka sherengla tluang dewini kalanga damte in I chhungkhual nen in mudon ya asoila chuan an pindan tuk ver lo in keu chu ka han mu a kapa mel chu ka han mu mulo angin ka oma min thana vianga ka ngai ka in khal chwa ma deuh chuan kanu in kaluchunga kut ngatin min tong trai saka kong twanin veng himla che theile to swal laka veng himang che kong twanin iswanen amen kanu tong trai zo nu chuan then tlang lampan chuan ka chhuak ngala kan boina pakhat chin felani ta chu ka veng ta huai mai khamini tanga kar khat nu a che na pon palaya tir ngala an chung ko anin biak fu tak lo wangin November thla in nei tur chuan an tita ni mel ka kalmain kalom puina thu muan ominen ka thona an lo lom ngang mai anin nei nia ka fapani na tel tur chuan min som ngal mol mol boka kan tum tur thu chuan ka lo chang ve mai rin sangi po ka chho tur thu ka shila atong kama tang chuan min ngai ve to viawani ti ka shetela chu chuan thlen wat wat min ti chak viau to khwazin mi te tong trai na mun ka thlen chuan sumo pali chu ka mu a achunga thu te chu an re thap mai tong trai na an mang me ka ni mel chori lo chuan ka tlan zela Trinity kot ka thlen chuan akota motor chi sang sang in dot zut chuan akota chuan an ding ka muli a mishing veivak mu tur ero an la om lo security bang henga lo mu thlu cha chu ka mu chin ani chuan pui nei lo nen a re lu tuk dala ti in la ka play tangota yang fela in nal zet maya sak tu na zong du thu samla nu chu ka tong ve ta che buite kara mel ma sangin lo bai vel thin ma se inun lui sul nu zong te lo bum bau ma se inuam sa to nge yang ke ma min nei phot chuan asak rual chuan thiam le thiam loin othum dut dut chuan ka sak puya ril ruwa chuan ka mangai te pani an lo langa tuna chuan engkim ka ching fel ta boka in neya chung ko dom le nuam din chia ma ba ka ni to chung ko nuam din tur chuan in mangai ton na chia hi a hluber mangai na chuan atui puya min shwai lu thina a phone na sat pau le zoi te te a hleu dan min zir te thina chutiang chia chuan kan mangai te nen kan pathum in kara ron luang lutin atui chu atam tel tela anut chang te omin khau taka a phone na sat huna om thin chu tui phone khau tak chu hleu chuak turin kan pathum in zom na nget tak chuan muang te te a hleu kai turin min lo zir tir ani zok reng si ka hlangai thak chuan ka ngai to na chu thuk taka min lo shwai lut renga lo ni tlai lamdar nia chuan tluang takin then tlang khoton tir chu ka luta khochunga ka tlan lu lai chuan kongsira rin sangi ni om tak em phura local bek bek chu ka hmua min mu ve se ka ti wangin side glass chu ka down ngal thwaya ani la chuan min mu lo emoni hoi poron hoi mi alo kongsi rem la ya chuan motor chu hungin hon ka pezuya aphuna sangang mai akal lai po chu atop chiang hle oi ati deuh thot a em phur lai nen chuan lei chara chuan atlu sop deuh nok man mo deuin motor atang chuan ka chuak ta wata ina lo tiro lau thong su engtin mai om lo ka kai tho rwal chuan ka ti mol mol a mela chuan a lo thon zia ka mutela keima ngei ka ni tia sha rwal chuan makati zia po alang ngal sot sot amit mudum kala tang chuan amit tui chu atling ve pama acha chwalo nan chuan ka kwa bet chot atak sa khur dar dar te chuan ka ti lo thon zia min sha tira ka in chir viau bok boi min ngai dam ro ka thiam lo ve ka ni a beng bula chuan ka ti le sep i nang hi ati fan rai tiang khan ti to mi asu ifa panu hi thi lawa ruangin min siam trep o khur dar dar pa ti chuan ka thiam lo vek ma se ka sumya lo che ti na che ka tum lo ti chuan ka in soi fia lung oi lo ti ti chuan ka o ma chuan min chum dat dat ka kwa na chu phel tholin a bek ton ton na ka von chuan boi ka ti lo thon che wangin ka swal ti ro ilung oi ma chu idu dan danin ka omang ka in thiam lo zia shetel se ka du tak zet mo alo ti chuan ka ti ngat ka nung lama thlek thwa ka so nang ma wanga lei chara ka thaira phur bonwai sovarut vek ro ati deuh man tungka chang lo chuan mit kau ka sana ka thaira le chem komvel em chunga ka khung mol mol lai chuan ka sira dinga ka mit sira ka mel le zeu thina wangin ka chetla vel po chu min en reng ti ka sia ka tun fel rol chuan ama chu ka ena kan mit le mit po a in tong chiang lutuk ka o ka then zui khar ta ka wang chuan mun danga mel ta thwaya alan dana chuan alai in ka sia alai mel chu a mu nom tak zet en reng mai ka du
irwala ka hove phal lo chuan min soiro min en mia lo chuan atia chan mai na chang ka shelo thlir ni na har lu tuka ama ai main ati du om zwale moti tur khopin a melan dan chu adu om zwal sawa asam chu ama ai atlemin atoi ta dewa chu chuan ati lang du om zwal so kanin mu lo kar chung khan phone in bereng tho mai la ka ngai re pha chuang lawa second tin le dar kar tinin ka ngai em zela ni tin zan tin kan pathum thala ka kol ve chun chu ka en sia chu chuan ka kya nga om lo ma se ka kya nga om mangin min ngai tir thin nang hi min chang don lo mi ati chuan ka mil pa zeu alo kyai su nang ma I ho ka phal ring su inin ko thleng ka da don chenia tia ka chan le chuan ani engtin nge em hi ni don I bung roi na khat ve ka ni so motor seat nung lama va the kha pa chuan atia ngai to boy su min lo zui ro ti supin em chu ka choi pheya motor seat nunga ka hun fel lai mek chuan ka nunga dingin e he om hleni ron tum ti na mi makti mel deuh chuan atia bung ro chu ka nei ne mati ve li niang ngati nge tin ka zot le ta suitcase ron keng hnem ema ka ti ati chuan in ta tur te po atel mai thei tin kanui ta suk lutro ti ba chuan kong khar chu ka hon saka engma soi zui to lo chuan a thu lut ve mai bok ole khati zong kha zanin story alo ni le ta a minlong ngai thak sak tu zong zong che in chunga kalom em a in comment tha tak te in lo nga hlil zia te ka sia a boy chung pon regular ta karon da ka tum sham thina ni ti khamin lo sha sak don ya o